Pathian le ka pathian lim ilo ngai thlang u chanchin tha marka ziak bungkhat baptistu Johana Thuril Pathian fapai su Krista chanchin tha thlenran tirna chu kho zol nei isaya le khabua ngai te katir ko ima a katira ani chuan ikong asiamang thlalera mi awrol chuan lalpa lam lian sial ula akong te tingil ru ati tia zekan khan Johana thalera baptistu kha thil ti sual ngai damnan simna baptisma thu rilin alo chuaka tin Judai ramami zong le Jerusalem khuami zong te an chuaka anen lama an kala an sual te thupa choin Jordan luya chuan anena baptisma an changta hloma tin Johana chu sangong sei mul puan in ain thuama akong chu savun kong hrenin a hrenga acho chu khau khuap le ram khoi zuani tin kanhnunga keima aya ro puizok alo kalme kani kuna a phei khok hrui phel tlak po kani love keizongin tuin ka baptist thin chewa ani ero chuan tharau thiang limin a baptist sang cheu ti in a hrila Isua baptisma chan le thlemna tin chungnia te chuan heti he lo ni a Isua chu Galilee rama Nazareth khuwa tangin alo kala Jordan luya chuan Johana hena baptisma achangta a chu vele tuyata chuin van in honga tharau thuro anga achunga lo chuk amu a tin nang ka fapabdu tak ini a ichunga kalom emani ti in vana tangin o alo chuaka tin tharau chuan ani chu thalera atir chuak tangala ti chuan setana thlem chungin thalera chuan ni somli oma ramsazinga te oma vantir ko te chuan arong an bol saka sangamantu paliko thu tin Johana anman nuin Isua chu pathian chanchin tha rilin Galilee rama alo kala hun chu alo thlengta a pathian ram po lo nai ta simula chanchin tha hi ring ro ati zela tin Galilee dilkam chu a hrut lain Simona unaw anria chu dila chuan lendeng in a hmu'a sangamantu an ni renga tin Isuan an hnena mizui ro ti chuan mihring mantua ka siamang cheu atia tin len te chu kalsanin an zui tanghala tin thuilote akalin Zebediah fapa Jacob le unaw Johana chu hmu'a chumi te chu len siam tha in longa bokan oma tin ani chuan an ni chu ko tanghala ti chuan an pa Zebediah chu in lo fa an roi te hena chuan longa an kalsana an zui ta a ramhuai man mi pakhat ti dam tin Capernaum khuwa an valuta tin solnia chuan in khom na ina aluta azirtir tangala athu zirtir chu mak anti hle a lekhaziak tu te anglova thu nei na nei om tak an ma ne zirtir wangin tin anin khom nei na chuan ramhuai bolhlo pai mi pakhat alo oma ani chu Nazareth Isu keini le nang enge inzol nak om minti boral turin ilo kalem ni nang ka hria che pathian mithiang limini ti in au chuak tangala tin Isuan hawa ngoila achunga ta lo chuak ro atia tin ramhuai bolhlo chu ama soisa aring taka awin achunga ta alo chuak ta a tin an za in mak anti ema chuti chuan hei hi enge ni le zirtir na tharani hi le ramhuai bolhlo te po thunei takin thuwa pe a athu an oizel hi le ti in anin niala tin Galilee ramvel zong ram tina achan chin chu athang ta hala Petera pizon le mitam takti dam tin in khom na ina ta chu an chuin Jacob le Johana nen Simona le Andrea ina chuan an lut tangala tin Simona nu puinu chu khosikin ana a alo muwa ti chuan chanchin chu Isua an hril tangala
tin ani chuan a kutawa chela a kai tho ta a ti chuan a khosik chu rea an rong a bol sak ta a tin tlai lam ni atlak nu chuan damlo zong zong le ram huai man te anen an ron hruaya a khua in kongkhar bula chuan an lo om khom tam mu pa tin mi tam tak natin reng ana te chu ati dama ram huai tam tak an hot chuak boka ram huai te chuan ama chuan hriat awangin an tong a phal lo isuan Galilee ramafang tin zinga khowar ma da ina thowa achuaka thlaler muna vakala chuta chuan a tong traya tin simuna le thian te chuan an vazonga tin ani chu an va mu chuan a hnena mi zong zongin an zong se chin le an tia tin ani chuan an hnena heng lai vela khodanga te chuan ikalang u chunga te po chuan thu ka hril theina turin chu kalo kalchan ani sia atia ti chuan thu hrila ramhuai te no chuak zelin Galilee ramzong zonga anin khom na ina te alut ze la phar ti dam tin an hena phar alo kala idu chuan mi ti thiang hlim the ti in ama a thing thi na ngen chia ma tin ani chuan alo khongai em a han bana adeka kadu e lo thiang hlim to ang che ati a ti chuan chople chilina phar chu lo re ta ngala alo thiang hlim ta a tin isua chuan tu man ne na eng ma soilo turin film khurang che amaro chu puithiam ne na vainen tirla in thennan mo sian thil aruat kha hlan ro an hriat fiana turin atitlata akal tir tangala nima selani chu chuaka chumi chanchin chu nassa taka tlang au puina puang dar ta a chuti chuan isua chu alangin khuwa a alut thei talowa thaler muna te a om ta zoka tin mun tinata an hnena an local thina bung ni na zing ti dam tin ni engemaw zat nuwa Capernaum khua lu le in ina chuan om ti thu alo thang ta a ti chuan kongkabula po om na reng om lo khophia lin mitam takan lo om khom ta a din an hnena thu a hril ta a tin zeng pakhat mi pali ina zon an hnena an ron hruaya tin mipui awanga akiang hnaya an local theilo wangin a omna in chung chuan thriata tin an re po zo in a ong pha chu achunga mi zeng mu chop chuan an zuk thlaka ti chuan isuan an rinjia chu alo muin zeng hnena chuan kafa isual te ngai damani to e atia tin le khaziak tu then khat te chu ta chuan an thua he mi hian enga tinge he tiang thu hi asoi ni pathian asoi chia ni hi mi pakhat pathian chau lo chuan tuin nge sual te ngai dam theini ti in an thin lungin an ngai tua tin isuan an ril ru in chu tiang in an lo ngai an ngai tu ti aril ru in alo hretang hala an hnena chung thu chu enga tinge in thin lunga in ngai tu ani zeng hnena hian isual te ngai damani to ti le thola i ong phala la ke in kal to ro ti hi a enge soi olzo eng poni sela khovela mishing fopa in sual ngai dam theina nei ti in hriat nan zeng hnena chuan thola i ong phala la i ina kalro katia che atia ti chuan ani chu athowa a ong pha chu la tangala an za muwa chuan kal chuak ta a chuti chuan an za in mak an ti hle a hetiang reng hi kan la mungai lo ti in pathian an fakta a levia ko thu tin a chuak le a dil kama chuan a kalta a tin mi pui zong chuan hnen an vakala alo zirtir ta a tin a kalpa in levia alfai fapa chu chia choina hmuna thu muwa a hnena miron zuiro atia tin a thowa a zui ta a tin heti hiania isua chuan levia ina chuan chokila chia khon tu tele misual tam takin isua le azirtir te chuan kil pui hloma an tam hle sia ama chu an zui ve bok thina
tin Pharisai te zinga le khaziek tu te chuan isuan misual le chia khon tu te kil pui an muin azir tir te hna chuan eng ti zia nge chia khon tu te le misual te hna a eya a in le an tia tin isuan chu lo ria an hna chuan michak te chuan doctor an ngai lova mi bor som te zokin an ngai ani mi fel tak te lam tura local kani lova misual te zok lam tura local kani atia chonghei chungchang zona tin zohana zirtir te le Pharisai te chuan cho an ngeya tin mi an locala isuan hena chuan enga tinge zohana zirtir te le Pharisai zirtir ten cho an ngei thina i zirtir te le mi dan ngei ve thin lo an tia isuan an hena mo hruai tu te hna a pasal tur chu om chung zong mo hruai tu te chuan cho an ngei theiam ni a pasal tur chu an hna om chung zong an ngei thei lowang nima sela a pasal tur chu an hna ta hruai bo ni te ala thlenganga chu minia ero chuan an langheyang tu man puan hlui puan la thlak marlo themin an bel ngai lo bel lang sela a bel phuina tur chuan a kai tet zokanga a thar chuan a hlui chu a kai tetanga alo thler na sale zualang tin tuman wain thar savun wain peng hluya te an thun ngai lo thun ang sela wain chuan savun peng te chu aton puakanga wain le savun peng te chu an boral ve ang wain thar chu savun wain peng thara te an thun zok thin ani atia sabat chungchang zona tin heti hiania isua chu cholnia chuan bu hmuna te kaltlanga tin azirtir te chuan an kalpa in bu vui te chuan thliaka tin Pharisai te chuan a hna ente enga tinge cholnia ti thiang lo chuan ti ni an tia tin ani chuan an hna Davida le a thian te an tlak chama an ril tram lai an thil ti kha in chia lovem ni khatia bia tharapui thiam lal ber ani laya pathian ina alua pui thiam te chau lo chuan ei thian lo changda chu aya a thian te hna pek ve thu kha atia tin ama vekin an hna chuan chol ni hi mihring ta na siamani a mihring hi chol ni ta na siamani lo chuti chuan mihring fapa hi chol ni chunga lampo hian allalani atia bung thumna kutzeng ti dam tinin khom na ina chuan alut le a chuta chuan mi pakhat kutzeng lo oma tinama an hek theinan cholnia ati dam don le don lo an mit meya tin anin kutzeng hna chuan loading chuak ro atia tin an hna chuan cholnia hian ti that nge thiang ti chiat chan dam nge thiang ti hlum ti na zota nima sela an ngoi taringa tin an thin lung sak chu poi ti emin thin ur chunga an ma ni a envel nu in chumi hna chuan igut pharro atia tin han phar chuaka kut chu dam ta a tin Pharisai te chu an chuaka ama an ti hlum thei dan tur ngei tu in Heroda polami te hna chuan nen Heroda polami te nen chuan anin ron ta hala dil kamami pui tin isua chu zirtir te nen dil lama chuan an kalbova tin Galilee ramatangin mi pui tam takin an zui ta a tin a thil ti ro pui zia chu an hriatin Judai ramatang te Jerusalem khuwa tang te Idumai ramatang te Jordan rala tang te Tura le Sidon khowela tang te in mi pui tam tak a hnen an local ve a tin mi pui awang chuan atan long leng lo ruat sak turin azirtir te hrila chuti lo chuan minek hoi da ange ati a mitam tak atidam to si a chuti chuan na neya piangin ama ande theina turin an bo huai a ram huai bolhlo te po in ama chu an mu piangin ama a bokhupin nang pathian fapa chu ini ti in an au thina tin ani chuan a chan chin chu puan lo tur an hna atitlat zela tirko som le pani tin tlanga chuan han kala ama in adu zong piang te chu akova
ama in adu zong piang te chu kowa tin an ni chu an hena an han kala tin an henan om theinan le thu hril tur le ram huai te no chua na thu nei tura atir chua theinan som le pani aruata chung te chu Simona Petera avuate Zebediah fapa Jacob le Jacob unau Johana te chumi te chu Bonergia vua chu chu khopuiri fa te tinani Andrea te Philippa te Bartholomai te Mathai te Thoma te Alphaya fapa Jacob te Thadaya te Kanana mi Simona te amantir tu Judas Iscariot te ni Isuale Beelzebula tin ina avaluta tin mi pui chu an local khom le a chuti chuan chang tak ngial po an ei thei talowa tin a chung te chuan chuan hriatin a ani chu le ti in ama man tumin an thoka tin Jerusalem khua atanga le khaziek tu te lo chuk chuan Beelzebula azolani hi anti a ramhuai lalawangin alom ramhuai te no chu thin ni anti boka tin i suwa chuan le khaziek tu te chu kowa te khin thuin an hnena setana vek engtin nge an ho chu thei ram po ma ni in do chuan chumi ram chu ding chuak thei lawang chung khat po ma ni an in do chuan chumi te chung chu an ding chuak thei lawang setana po ma ni in dowa ain khin si chuan ading chuak thei lawanga aboral mai zokang tuman michak ina lutin asum chuan lak sak thei thin lo michak chuan phur masat zet lo chuan chumi hnuai ro chuan a in chuan ramsak mayang ti tak mevin ka hrila cheu mihring fa te hi an sual na zonga le pathian an soi chiat na konga pathian an soi chiat na kong enga po an soi chiat na te chuan ngai daman ni ang tu po tharau thiang hlim meu soi che ro chuan eng tika ma ngai dam na mulowanga chatuan sual na konga chuan thiam lovin a om zokang ati a ramhoi bolhlo azol ani anti awang khan chu asoi ani isua nule unaute tin anule unaute chu an lokala pona andinga ama kowa mi antira tin avela chuan mi pui an lo thulama tin anhena chuan ngai te pona soni nule unauten anjong che antia tin ani chuan anhena kanu le ka unaute chu tu te nge ni ti ina changa tin akiang vela thu te chu han en vela en te u kanu le ka unaute hi tu po pathian du zong ti piang chu mi te nge chu ka unaute ka farnu te kanu te aniesin ati a bunglina bu chi the tu te khin thu tin dil kama chuan a zirtir le ta a tin mi pui tam tak mai an hena an ronin khoma chuti chuan dila chuan longa achuanga athua mi pui ho zong chu dil kama khomola chuan an oma tin te khin thuin thu tam taka zirtira azirtirna chuan an hena ngai thlaula enteu bu chi the tu bu chi the in a fea tin heti hi alo ni a the lain a then kalkong dunga atla a sawaten an ron tlan zota a tin a then pial tlep chung leipan hmuna atla a lei a chalo wangin a to tanghala nima silani lo tlang san dewin em voin alo oma zung anei lo wangin a rop tamaya tin a then nim hling nei zinga atla a nim chu lo to sanga adip ralta a ra reng ara talowa tin a then le tha atla a atrowa athang liana ara ta a som thumte somrukte za te in apung taloma atia tin ama vekin tu po hriat na tura beng nei chuan hrero se atia te khin thu asoi chan tin fian riala online som le pani tele a thui ruai dang te chuan te khin thu te chu an zot fia tin ani chuan an hnena pathian ram thuruk chunang ni hriat zong phalani a
pawna mi te ta ni ro chuan engkim tekhin thua ti ani chuti chuan mu zong an mu theina a hriat ro chu an hriat theilo na tur le beng zongin an hre theina a angai nai ro chu an hriat theilo na turin chuti lo chuan an hoi khir lenga ngai dam an lo ni hlau da ange ati a bu chi the tu tekhin thu hril fiana tin ama vekin an hne na chuan he tekhin thu hi in hre theilo mo chuti ani chuan engtin nge tekhin thu dang zong zong te chu in hriat theiang bu chi the tu chuan thu chu a the ani tin kong dunga thu the na te chu heng hi ani thu an hriat vele setana chuan an ril ruwa thu the chu alak sak ngal thin tin chu tiang bokin pial tlep chunga the chu heng hi ani thu an hriat vele lom taka pom ngal te hi nima sila an ma nia chuan zung reng an nei lowa reilo te chau an oma chumin huwa chuan thu wanga hre om na emo ti du da na emo alo om vele an tlungal mai thin tin midang te chu hnim hling nei zinga the chuan ni a chung te chuan thu chu an hre to a nima sila khovel lungkham na te hau sak na bum na te thil dang chak na te le chak na te chu alo lu in thu chu adi pa ara lovin alo om thin tin leitha a the chu heng hi an ni thu chu hria a poma ale som thum te ale som ruk te ale za te ra te hi an ni ati a khovaku khonwar tin ama vekin an hne na chuan khonwar chu ada na da lova hrai hnuaya emo khum hnuaya emo da turin an ron langai em ni puan lo tura zep eng ma om lova lang lo tura thuruk eng ma a om hek lo tu point hriat na tura beng an nei chuan hre se ati a tin ama vekin an hne na chuan in ngai thlak chu enge ni fim khur u in te na ngai bukin an te sakang chewa an petam jok mang cheu tu po anei chu an pek bel cha anga tu po anei lo chu anei chun pon lak sakang atia chilo triak te khin thu tin ama vekin pathian ram chu hetiang hiani mi in leya hian chi the sela zana muhilin chuna thothin sela chi chu azia ariat lovin lo triakin lo thang sela chu tiang chu ani lei hian ama in ra aron chu thin atir bera akung chumi nuwa chuan avui tin chumi nu le avuya chuan bu fang pum chu nima selara chu alo min hunin bu la ka lo hun ta ka wangin fawa chu aphol ngal thin atia antram chi te khin thu tinama vekin pathian ram chu engtin nge kan te khinang ani lo le engte khin thu in nge kan te khinang antram chi fangkhat le an the in le chi zong zong a in te berma sila a the nuai ro chuan alo triaka thlai zong zong a in alo lian ta zoka zar lian tak tak te lo ne ya chuti chuan chungleng sawa te chu abuka chuan an rek thei thin chu tiang chu ani atia din chu tiang te khin thu tam tak chuan an hriat thei tok tokin thu chuan hne na soi thina nima sela te khin thu lovin an hne na thu soi ngai lo azir tir te hne na ero chuan fian rial engkim a hril fia thina ni hlepui haure tin chumini ve ka chuan khuwa alo tlai lamin ani chuan an hne na ral le lama so ni kayang u atia ti chuan mi puite chu kalsanin ama chu a om pa ngai ang chuan longa chuan an kalpui ta ngala longdang te po an hne na a oma tin thlipui na sataka lo thlea tui phone te chu longa chuan a phone lut hlopa chuti chuan long chu lo khat don tamaya tin ani chu lukham chu khamamu hilin long mei lama chuan a oma tin an kai thowa an hne na chuan zirtir tu kan boral hi poi itilovem ni antia tin ani chu alo hara
thli chu hawa til hne na po chuan ngoi la om le ro atia tin thli chu banga alo re ta thuap maya tin ani chuan an hne na enga tinge chu ti e main hlau ni le rin na reng in la nei lo ani mo atia tin hlau na me nin an hlau talova he mi hi tunge ni le thli le di lampoin athun o hi an ti hlama bungana Gerasin ramhuai zol ti dam tin dilral Gerasin mi te ram chu an lo thlenga tin longa ta achu anu chuan mi pakhat ramhuai bol hlo pai thla tanga lo chuakin aron tok ta ngala chumi chuan thla na te chuan omna nei thina tuma in khai diet po in an phur thei to lova kol te le khai diet te po in an phur fo to sia nima sila khai diet te chu pot chata kol te po chu ati som thina tuma in an ti dol zo heklo achu na zanin thlana te le tlanga te chuan a au thina lung te po in ain zai fo thin tin hlat taka tangin isu chu amu ve le atlana chibai avabuka tin oring taka awin isu pathian chungnung bera fapa keile nang enge kan inzol na om minghai salul lo turin pathian mingin kangen chia mache atia isu chuan anena nang ramhoi bolhlo pa mihring chunga tai chuak ro alo ti to sia tin ani chuan iming enge ni tin zota tin anin anena kaming chunuai ani tam tak kan ni sia atia tin chumi ramata chu anma ni tir chuak lo turin isu anena angen ta chia ma tin chu ta tlang panga chuan vok rual tam tak an tla a tin ramhoi bolhlo te chuan vok ko chunga te son min lu ti ro anma ni kan lu theinan ti in anena an nge na tin ani chuan thu ape a ti chuan ramhoi bolhlo te chuan chuaka vok ko chunga te chuan an luta ti chuan vok rual chu sang ni lai an ni a khama an tlan chuk chia ma dila an tlan luta a tin dila chuan tui hakin an thita a tin avul tu te chu an tlana khua a le lowa te chuan an soya tin enge lo ni ta tia en turin an local hloma tin isuan nen an lo thlenga ramhuai man nuaya manakha puan sina ril rupa ngai pu thu an ron hua ti chuan an hlauta a tin a hretu te chuan ramhuai mana chunga thil thlen zia le vok chan chin te chu chung ho te chu an lo hrila tin chung ho te chuan ani chu an ramata chuak turin an ngen ta a tin longa achuan don lai takin ramhuai man nuwa khan isuan nen om renga nge na nima sila isuan phalwa anena ina ithian te hne na hola lalpan itan thilati sak che hi aro pui zia le a khongai zia che hi varil ro atita zoka ti chuan akala dekapoli khuwa te chuan isuan atan thilati sak ro pui zia chu atlang au pui ta a tin mi zong chuan mak anti hle a zaira fanule meiche thipu ti dam tin isu chu longa ral le lama lo kai le chuan mi pui tam tak a hnen an local khoma tin ani chu dil kama a oma tin in khom na in ho tu te zinga mi pakhat amhing zaira chu alo kala isu mu vele akebula abuk khupa kafanu nau pangte athilek leka alo har alo dam theinan lokala achungai kut nga turin kange na che ti na ngen chia ma ti chuan isu chu a hne na avakala tin mi pui tam takinan zuya an nek huaya tin meiche pakhat kum som le kum ni thipu tin adam lova doctor tam taklaka nasa takina tur to a anei zong po dekral zo to a that nem anhekin alo zual zok ma a chumi chuan isu chan chin thu te chu alo hri a an hnunga mi pui zinga chuan alo kala apuan chu deka apuan chau po dekila anti damin ko mayang atiril ruwa tin chople chilin athipu chu alo re ta ngala
ana chuti dam ani ti ataksa ain hreta a tin Isua chuan a chhunga ta thil ti theina chuak thin chu a chuak ti alo hri a mipui zinga chuan hoi vel ta ngala tunge kapuan te dek kha atia tin a zirtir te chuan a hnena mipuin an nek huai huai che hi i musia tunge mi dek eng ti zia ti nge ni le an ti a tin ani chuan chu mi ti tu chu hmu tumin na en vela chuti chuan meichhia chuan a chunga thil a ti sak chu hria in lau le khur chungin alo kala ama bok khupa a hnena thudik taka hril ta veka tin ani chuan a hnena kafanu irin na hi idam pui ani e thlamuang takin kalla inat na ta chu lodam len tong che atia ala tong lai me kin in khom na in ho tu inata chu mi an lo kala ifanu thita enga nge zirtir tu hi ilati ha cheu don antia isuero chuan an thu soi chu beng khon lovin in khom na in ho tu hna chuan lausu ring mai ro atia tin peterate zakopa u naw zohana te chau lo chu tuma ama zui ve aphal talova tin in khom na in ho tu in chu awatlenga Isua chuan an lo boi mur le an lo trap tura an lo chiau vak chu muwa tin avalu chuan an hnena enga tinge in beng chen na in tra ni naupang chu thilove amu hi lani jok atia tin an ni chuan an nui san tamaya ani ro chuan an zaina no chuaka naupang nu le pa le an hnena omte chu a hruaya naupang omna chuan avaluta tin naupang kut chu chela a hnena chuan talitha kumi atia chu chemte thoro katia che ti na ni tin meiche naupang chu alo thowa akal thei ta ngala ama chu kum som le kum ni mi ani to renga tin anni chuan mak ti na me nin mak an tilova tin anin an hnena hei hi tu man resu se atitlata tin ei tur pek tur thu ape a bung rukna Nazareth khuwa Isua nong tin chuta ta chu chuaka a omna kholam chu a thleng ta a azirtir te chuan an zui ze la tin cholni lo ni a anin khom na ina azirtir ta a tin mitam tak a thu hria te chuan he mi hian heng thu tei khoya ta nge hriat ni he mi hne na fin na pek hi eng fin na nge ni akutin heti kowa thil mak ati hi eng ti zia nge ni he mi hi mari fapa Jacob te Josia te Juda te Simon te unaw pa thingrem siam tu kha ani lovem ni a farnu te po heta kan hne na om an ni lovem ni anti a mak anti hle a ti chuan achunga anlung ni talova tin Isuan an hne na zol nei chu ama kholama te ama lai chin jinga te ama ina te chau lo chuan choi moi lovin om ngai lo ati a tin mi dam lo tlem te chunga kut ngata ati dam chau lo chuta chuan thil mak reng ati theilova anrin lo owangin mak ati hle a tin zirtir chung zelin khuwa te chu afang vela som pani te tir chua tin som le pani te chu akova pani zelin atir chuak ta a ramhoi bolhlo te chunga thunei na ape boka tin an zinna tan tiang chau lo chu engma changpo ipte po an kong hrena tangka po ken lo tur ati tlata phei khokero chu bun tur ati a kor pani hasu ati boka tinama vekin an hnena khoya po in thlen na ina chuan chuta ta in chu ma lo chu thleng rengang cheu tin khoi khuwa po in an lom lo chewa in thu an ngai thlak lo na pianga chuta tanga in chu hun chuan an mani hriat tirna turin in ke pha hnuai vai vut kai chu thingthla ang cheu atia ti chuan an kal chuaka simna tur thu an hrila ramhoi tam tak an hnot chuaka tin damlo tam tak chu hria kan hnoya an ti dam boka baptist tu Johana thi thu tin lal heroda chuan alo hria a ming chu lo thang ta sia
baptist tu John kha mi thi zinga ta alo tho le ta a chu wangin chung thil ti theina te chuan ama a thokani chu atia midang ero chuan Eliza ni chu antia midangin zol nei ani chu zol nei te zinga pakhatang kha antia Herodai ro chuan alo hriatin Johana alu katana nge kha alo thole ta ni chu atia Heroda ngei chuan u nau Philip panupui Herodia wangin namia tir chuaka Johana chu amantira tan ina phuar chungin alo khung to sia Herodi chu nupuya alo nei to sia Johana chuan Heroda nena iu nau nupui inei sakhi athiang lo ani alo ti to bokani chu wangin Herodi chuan ama chu halria wa ti hlum achaka nima sela atheisi lowa Herodan Johana chumi felle thiang lim takani ti hriata wangin ama chu hlawa ahum him tlat sia athu ngai thlak chuan amang angle thina nima sela lom takin angai thlasi thin tin Herodan apian cham phaphak nia chuan amiro puite sipai ho tulian lian ho te Galilee rama milian ho te ta na zana ruaya thelain hunrem chang alo omta a Herodi fanu ngei chu alo luta alama Heroda le achokil puite chu atilom ta a ti chuan lal chuan me chenau pang hna chuan idu apiang midil ro kapeng che atia engpo midil apiang chu karam chan ve hial po kapeng che tin anhena chia acham boka tin ani chu achuaka anu hna chuan enge kadilang awatia tin ani chuan baptist tu Johana lu le alotia tin ani chu manmo takin lal hna chuan avalut ta ngala thlengin baptist tu Johana lu imi pe ngal ka duani tin adila tin lal chu lungai ta em maya nima sela ache cham tele achokil puite wang chuan anhial du lova tin lal chuan ve aveng tu sipai pakhat atir ta ngala alu ron lak tur thu ape a tin ani chuan tanina chuan alu awatana alu chu thlengin aron la a mei chenau pang hna chuan ape a tin mei chenau pang chuan anu hna ape a tin azir tir te chuan an hriat vele aruang chu an vahloma thlana anzalta a mipui sanga hrai tin tirko te chu isuan hnen an ronin khoma engkim an thil ti apiang le an zirtir apiang an hrila tin ani chuan an hnena nangma ni ho ngotin thlaler hmuna asangin kallo ula local ula chori ro atia mitam tak anin sul zuta cho tak ngel po an ei man si lowa ti chuan thlaler hmun panin longin an vakal sangta a tin mi ten an kallai chu an mu a mitam takin anma ni chu an hria a khotina ta chuta chuan ke in an tlan khoma an lo le khalta a ti chuan ani chu vaw kama a chhuah chuan mipui tam tak a hmuwa veng tu nei lo beram te ang an ni awangin a khongai ta ema thu tam tak a zirtir ta a tin khuwa chu lo tlai ta hle a zirtir te chu an nen an lo kala hei hi thlaler hmun ani a khuwa po tlai to sia an ni ho hi kan kiang vel lowa le khuwa te kalin anei tur enge motal an lei theinan kaltir ta che an ti a ani ro chuan an hnena nang nin ei tur peru ti in a changa tin an ni chuan an hnena chang duli zani man valein ei tur kan pe emni ang an ti a tin ani chuan an hnena chang per engzat ngin nei han en te u atia tin an nei chin an hriat vele panga sanga pani nen an tia tin ani chuan an vain lo bet ring chunga chuan apol zela thutir turin an hnena thu ape a tin atlarin zate somnga te zelin an thuta hloma tin ani chuan changper panga le sanga pani chu vala a vanlam enin malasoma changper te chu aphela an ma a hluin
azirtir te hena chuan a pe a sanga pahnih pawh chu mi zong zong zinga a sem boka tin an vain an eya an puar ta hloma tin changnawi le sanganawi te chu bawm rang sawm le pahnih an rut khata changper eitu te chu patling hlir pawh sanga an ni tui chunga kal tin ama nge in mipui chu a trin tir vel chhungin ral le lama bedside khu a local masa turin azirtir te chu longa a chuan lui tir ta ngala tin an ni chu a trin tir hnu chuan tongtrai turin tlanga chuan a kalta a tin khua a lo tlai lamin long chu dil lai taka chuan a lo oma ani chu ama chawin khombola chuan a oma tin an longkara chuan an mang angin a hmu a thli in ani lo lama anem si a khofing cha don lai velin dil chunga ke akalin an lam aron panta a an ma ni kalpel atuma nima silan ni chuan ama chu dil chunga ke akal an han hmu chuan mui thla emon tia an aw tawak maya an vain ama an hmuwa an thlaphang hle a nima silani chuan an ma ni betangala an hnena thlamuang takinom ro keima kanialom lausu atia tin longa chuan an hnena achuang chhowe ta a thli chu bang tamaya tin mak an tiril ru hle a chang thu angai na an rethiam si lova an thinlung asak si a Genesaret rama damlo ti dam tin ral le lam an kai chuan Genesaret ram khomwal an thlenga vaw kama chuan long chu an thlunga tin longa ta an chuan hu chuan mi ten ani chu an lo hreta ngala chumi ramvel zong zonga chuan an tlan ta supa a om ti an hriat na pianga damlo te an ong phamu chungin an zon vel ta ruaya tin khotea te kholiana te lova te khoya po aluna pianga damlo te chu dor muna te an mutir hloma apuan mortal de thei an dil chiama tin ama deka piang chu andam ta zela bung sarina upa te thuro chia tin farisai te le khaziek tu te zinga mi tu te mo Jerusalem khua atanga local te chu anena anronin khoma chung ho te chu an azirtir then khatin kut bol hlo chang an ei an lo muto a bol hlo ti hi sillo ti na ni farisai te le juda ho zong chuan upa te thuro chia chuan pom tlata wangin an kut ngun takan sillo chuan an ei ngai si lova tin dor mun atanga an hon po in anin bual lo chuan an ei ngai lo tin thudang tam tak pom tlat tura an don chhon te chu om no te bel te dar bel te sil ang te hi chuti chuan farisai te le khaziek tu te chuan enga tinge izirtir ten upa thuro chia angze la om lova kut bol hlo in chang anei thin ni ti in an zota tin ani chuan an hnena Isaiah hian nangni mi vervek te thu hi alo hril lok dik zet mai he mi te ho hian an ka in mi choi moya an thinlung ero chuan mi hlatsia eng poni sela an zirtir na mi hring thu pek ten zirtir awangin an mi biak thin hi a thlon mai ani ti ziakang hian pathian thu pek te chu thla thlamin mi hring thu ro chia chuin vuan tlatani hi atia tinama vekin an hnena nangma ni thu ro chia te chu in pom theina turin pathian thu pek te in du lo hi rem in rezet maye mosian inu le pa choi moi ro tu po anue mo apa emo soi chia piang chu thimol ro se atisi a nangni ro chuan heti hian in ti thin min anue mo apa emo hnena imi chhorna tur hi korban ani to ati chuan chu pathian hnena pek ti na ni a anu tan emo apa tan emo engma ti sak in phal to thin lo mi hnena in thuro chia pek chhon hian pathian thu hi in bo thin ani chutiang thil chutam tak in ti thin ani atia mihring ti bol hlo tu tin mi pui te chu ko le a an hnena
in zain ka thu hingai thla ula alo ngai thiam ro mihring pon lamata a ko chunga lut ama tibol hlo thei eng ma omlo mihring ko chunga ta lo chuak te chu mihring tibol hlo tu ni zoke atia tin mi pui ho te chu ina alu san nu in azirtir te chuan te khin thu chu ama anzot fia ta a tin ani chuan an hena nang ni po chu ti e ma hriat nu nei lo in ni mo eng po pon lamata mihring ko chunga lu ta piang a thin lung chunga lut lovin a pum chunga luta dai le na a chua zo ka wangin ama chu ti bol hlo thei lo ti in shelom ni atia chu e tur tin reng e thiang ti na ni tin ama vekin mihring ko chunga ta lo chuak chuan chu ngei chuan mihring ati bol hlo thina ni ko chunga mi mihring thin lunga tang te chuan ngai tuana sualte alo chuak si thin in ngai na te ruk na te tual tha na te ui re na te o na te sual na te bum na te hur na te i chik na te soi chiat na te chapo na te at na te hi chung thil sual zong chu ko chunga tangin alo chuaka mihring chu ati bol hlo thin atia Greek nu pakhat rinna tin a thowa chu ta tang chuan tura le sidon biela akalta a tin ina aluta tu ma hria ta du lova nema sela in thup thei si lo chuti chuan meiche pakhat fanu nau pangte ramhuai bol hlo pai nei chuan a chanchin alo hria a akebula avabok khup ta ngala meiche chu Greek mi ani a pian na lama chuan suro foiniki mi ani ani chuan a fanu ko chunga ta ramhuai no chuak turin angena tin ani chuan a hnena fa te chu lo por ma saro se fa te changlak saka uite hne na pai chu moi lo ve atia ani chuan a hnena lalpa ni zong ani a nima sela dokan noya uite point fa te chang noi te chuan ei thina lom ti na changa tin ani chuan a hnena I thu soya wang chuan kal to le ram hoi chu ifanu ko chunga ta a chuak to e atia tin a ina chuan a wahonga a fanu chu ram hoin lo chua san to a khumamu avamuta a bengong tong theilo ti dam tin tura rama tangina chuak le a sidon khuat lo in dekapoli ram kal tlang zelin galili dil chu thlengta a tin mi pakhat bengong tong po tong fia theilo hi anen an ron hruaya achunga akut ngat turin an nge na tin ani chuan mi puizinga tama chau chu hruai sanga akut zungtang te chuan a beng kwa te khoya tin chila chaka ale ade saka tin vanlam enin atho huwa ya anena efata atia chu loin hongro ti na ni ti chuan a beng te chu loin honga ale phuana te po chu aloin phela fia takina tong theita a tinani chuan an hnena tuma hrilo tur atitlata nima sela khapna satpo len tlang au pui zual sok ma thina ani chuan engkim that takina ti a bengong te ti war saka tong theilo te po ati tong thin an ti a mak antina sa ema bungriat na mipui sangli hrai chung nia te chuan mipui tam tak an lo om le a ei tureng ma an nei lo lai chuan ani chuan azirtir te chu kowa an hena mipui ho hi tuna ni thum ka hena nom to a ei tureng ma an nei lo wangin ka khongai em ani chongeya an ina ka hon tir chuan konglaka an chaw don sia then khat te phei chu an lo kalna ala le sia atia tin azirtir te chuan mi in he thalera hian khoya changin nge heng ho hi an ti tlai theiang ti in aman changa tin ani chuan changpe rengzat nge nei ti in an ni chu zota tin an ni chuan per sari an ti a tin mi pui ho chu le thu turin thu ape a tin changper pasari chu ala a lom thu soi zo in a phela an ma a lui turin azirtir te hna ape a tin mi pui ho te ma chuan an hluita a ngate tlem te an nei boka tin ani chuan mal a som saka
chung te pawh chu an hma hlui turin thu a pe a tichuan an eia an puar ta hlawma a nei bang nawi pawh chu bawm sarih an rut khata an ni chu sangli lai an ni a tin ani chuan an ni chu a trin tir ta a Farisai ten chinchian an phut tin ani chu a zirtir te hnena lawngah chuan a chuang ta ngala dalmanu tha ram chu a thleng ta a tin Farisai te an lo chuaka ama fianan alaka vana ta chinchian a zongin ani chu an hnial ta a tin ani chu a rilru in nasa takin a ruma enga tinge tunlai chuan te hian chinchian a an zon ti tak mewin ka hrila cheu tunlai chuan te hnena hian chinchian a reng reng pe ka ni lowang ati a tin an ni chu a kalsana lawngah chuan a chuang le a ral le laman kalta a Farisai te le Heroda doidim tin a zirtir te chuan chang an ken thei ngila chang tlang khat chau lo chu lawngah chuan changdang reng an nei si lova tin ani chuan an hnena Farisai te doidim le Heroda doidim laka chuan invengula fimkhur u atitlata tin an ni chuan chang kan nei hau lo tin anin ngai tua tin isuan chu chu lo hria a an hnena enga tinge changin nei lo awanga in ngai tua ni tuna po in rilru in la hrelo fo mo angai na po in la hrelo mo in thin lung chu in ti sakta emni mit nei si in mulovem ni beng nei si in hrelovem ni in hrengreng lovem ni sanga zinga changper panga ka phel lai khan anoi kha bom rang engzat nge in ru kha ati a tin an ni chuan a hnena som le pani an ti a tin sangli zinga pasari ka phel lai khan anoi kha bom engzat nge in ru kha ati a tin an ni chuan a hnena bom sari an ti a tin ani chuan an hnena tuna po angai na in la hrelo fo mo ati a Betsaida a middel ti dam tin Betsaida khuwa chu an lo thlenga tin an hnena middel an ron hruaya ama dek turin an nge na tin ani chuan middel kut chu a chela khuwa ata kai chuaka tin amita chila chhaka achunga kut anga zo in khuwa I hmu theim tin a zota tin handa ka chuaka mihring ka hmu a thingkal ang main ka hmu si ati a tin amita chuan a kut a ngat le a tin ani chuan a en renga a lo dam tam mai a engkim fia takin a hmu thei ta a tin Isua chuan khuwa po hian lu chuang che ti in a ina a hon tir ta a Isua ni na peterana soi tin Isua le zirtir te chu an kal chuaka Philippa Kaisari khopera te chuan an kala tin kalpa in a zirtir te hnena mi ten tunge ni miti ti in a zota tin an ni chuan baptistu Johanna ani an ti chia midangin Eliza ni an ti chia tren khatero chuan zol nei tua emo ani an ti che ti in an hrila tin ani chuan an hnena ani le nangnin tunge ni miti ti in a zota petera chuan an hnena Krista chu ini ti in a changa tin ani chuan a chanchin tuma hrillo tur ati tlata atur le thi tur Isua na puang tin mihring fapa chuan thil tam taka tur turte upa te puithiam lal te lekha ziak tu te du lova a om turte ti hluma om turte ni thum china thole turte chu an ma ne zirtir tanta a chung thu chu chiang takin a soi ani tin petera chuan ani chu a hruai hranga a zil ta a ani ro chu a le hoya a zirtir te chu ena setan kan hnunga kalro pathian thil te ngai tu lovin mihring thil te ngai tu zo khani hi ti in petera chu zil ta a din mi pui ho chu a zirtir te nen a kowa an hnena tu point mi zui du chuan ma ni hreom poisa lovin a cross puin mi zui ro se tu po anun hum him du apiang in an cha a cha nanga tu po keima wang le chanchin tha wang anun cha na piang in a hum himang min khovel hi pumin nei sela anun chan si sela ta nenge so tang
mi na nun aya enge pek theyang tu po tun lai chuan uire le thil ti sual mang te zinga keima le kathu za puya piang pami hring fapa hian van tir ko thiang lim te nena apa ro puina a in thuama lo kal huna chuan chu mi chu aron za pui ve thungang ati a bungkuana tin ama vekin an hena ti tak mewin katia chu heta ding ho a then te hi pathian ram thil ti theina ne na lo thleng an mu ma lo chuan thi na tem top lo turan om ati a mel danglam tin ni rukachina chuan i suan peterate jakopate johanate chu a ruaya a rangin tlang sang taka anma ni chau akal chho puya anma chuan a melom zia chu lo danglam ta a ti chuan a silfen te chu leya puan sutu reng rengin an suk var theilo khopia lo var hlakin a lo tleta sura tin eliza le mosia chu an hena an ronin lara i suanen anin behova tin petera chuan i suwa bia a rabi kantan hetom hi tha e bok te pathum kan khonge itan pakhat mosia tan pakhat eliza tan pakhat atia an hlo em awangin soitura hleipo an resi lova tin an ma ni hlin chhum alo jing ta a tin chhuma chuan o alo chuaka hei hi ka fapadu takani ama thungai ru ati a tin an han envel thuaya an ma ni nena isua chau lo chutu ma an mutalova tin tlang ta chuan chuklain mihring fapa mithi zinga ta thole nuwa chau lo chuan an thil mu te chutu ma hril lo tur atitlata ti chuan chu thu chuan vong renga mithi zinga ta thole chu engti na nge ni ang ti in anin zot thina tin annin anhena engti zia le khaziek tu ten eliza alokal masaturani tinge anni ti in azota tin ani chuan an hena eliza chu alokal masadon renga engkim asiam thadon ani thil tam tak tuarin mi mu sitin om turani ti mihring fopachan chin engti zia ziak nge anni nima sela kashila chu eliza chu alokal to reng ani tin achan chin an ziak ange khan achunga andu duin anti to reng boka ati a ram hoi pai no pangti dam tin zirtir te hnen azuk thlenin an vela mi puitam takle lekha ziak tu ten an lo hnial lai azuk muwa tin mi pui zong zong chuan ama an hu vele chuan mak an ti hle a an hena an tlan nga la chibai an va buk hloma tin ani chuan an hena an ni ho nen hian eng thua nge nin hnial tin a zota tin mi pui zinga mi pakhatin an hena zirtir tu ka fapa ram hoi tong theilo pai chu i hena karon ruaya aman na pianga atitluwak thina ti chuan achil phuan te tla a ha te thiala a cher tel thina ti chuan i zirtir te hi no chuak turin katia an thei si lova ti na changa tin ani chuan an hena chuan rin na nei lo te u eng chen nge in hne na ka omanga eng chen nge ka ngai theng chu ama chu ka hne na ron ruai ru ti ina changa tin ama chu isuan hne na an ron ruaya tin ram hoi chuan ani chu mu vele nau pang chu na satakina soisa tanghala ti chuan le atlua chil phuan tla zoina tal ta ora tin ani chuan apa hne na hetianga alo omtran na hiang chen nge ni to ti na zota ani chuan anau pan lai ta to ni ti chuan ama ti boral turin voitam tak meya te tuya te po anam thlu to a nima sela nangin engemo ti tala iti thei chuan mi khongai la mi puyang che ati a tin isuan anhena i thei chuan a mo ring tu tan chuan engkim ti thei ani sin ati a ti chuan no pangpa chuan karinge karin hlelna hian mi puyang che ti in a au chuak ta ngala tin isuan mi pui lo tlan khom mek a muin ramhoi bol hlo chu hawa anena nang ramhoi tong theilo le bengong thu ka pe che
a chunga ta lo chuak la lut le to su ati a ti chuan au chuaka nasa taka soi sak zo in alo chuak ta a tin naupang chu thi ang mai in alo om ta a chuti chuan mi tam zawk chuan a thiani an ti a Isuero chuan a kuta chela akai thowa tin alo tho tam mai a tin Isu chu ina avalu chuan azirtir ten enga tinge keinin kan hno chu theilo le ti in fian rial an zota tin ani chuan an hnena hetiang hi tong trai chau lo chuan engtin ma achuak theilo ati a athi tur thu isuan asoinon tin chuta ta chuan kal chuaka galili ram chuan kal tlanga tu ma hriat du lova azirtir te hnena mihring fapa hi mihring te kutaman tirin om turani a anti hlum bokanga tin anti hlum nu ni thuma china atho leang ti in alo soi to sia nima sela athu soi chu anga ina an hrelowa ama la chu an zot ngam si lova tunge ropui ber tin Capernaum khua chu an lo thlenga tin in chunga chuan anom lain an hnena konga khan eng thua ngein in nial le ti in a zota nima sela konga chuan kanjinga tunge ropui berang tia an lo in nial to wangin an ngoi ta renga tin ani chu a thua som le pani te chu kowa an hnena tu point masaber ni edu chuan mi zong zong aya nunung bera om turani a mi zong zong rong bol tua om bok turani atia tin naupang te akaya anjinga adin tira tin alo ku a an hnena tu po ka minga wanga hetiang naupang te pakhat po loma piang chu keima milom an ni ang tu po keimi lom piang chu keimi lom an ni lovanga mitir tu lom an ni zokang atia mi do dal lo chu kalama tangani zohana chuan hnena zirtir tu emo imhinga ram hoi te not chuak kan hua minzui velo owangin kan khapta sin le atia Isuero chuan khap to su tu ma kam minga thil mak tisia misoi chinghal thei anom lo ani tu point min do dal lo chu kan lama tang an ni sia tu po Krista mi in ni awanga tuino khat in tur pe piang chu chu ti tak mawin ka hrila chu alom man tur chu achan top lowang sual ti tur thlemna tin tu po heng mi ring tu mi te zinga pakhat po titlu piang chu an ngonga burot som na lung lian pui ortirin tuifin riata thlak sela anta na thazok turani tin ikutina ti tluk che chuan tan mai ro kut pani naya gehena a mei mit thei lova kalai chuan piang suala nun na lu itan a thazoke tin ike ina ti tluk che chuan tan mai ro ke pani naya gehena a pai ai chuan ke baya nun na lu itan a thazoke tin imitina ti tluk che chuan kher chuak mai ro mit khing ni naya gehena an lung thi ngai lo na le mei mi ngai lo na pai ai chuan mit khing khat naya pathian ramalu ita na thazoke mitin meya halin anom don si a chi hi atha nima sela chi po hi adak to chuan engin nge ti al leang nangma ni nge ya chi nei ula in ngei ro ati a bung somla in mak chungchang zirtirna tin a thowa chuta tang chuan Judai rama le Jordan rala kalta a tin mi pui ho te chu a hnena an ronin khom le a ti chuan ati dan pa ngain alo zirtir le a tin Pharisai then khata hnen an lo kala ama fianan mi in nu pui ma ka thiangem ti in an zota tin ani chuan an hnena Mosian engtin nge thuo pek cheu ti na changa tin an ni chuan Mosia chuan in mak na le kha zekin mak aphal thina ni anti a nima sela isuan an hnena in thin lung khaw wangin a sin thu chu thu pek chu jek sak cheu ni nima sela leilung pian tira tang chuan an ni chu mai chia le mi pa a asiamani chu mi wang chuan mi pa in anu le pa akal sananga anu puya vuanang
ti chuan an pahnih chuan ti sapum khat an lo ni to ang chu ti chuan pahnih an ni to lova ti sapum khat an ni to zawk ani chu ti chuan pathian in a zawm to chu mihring in then su se atia tin ina chuan a zirtir te chuan chung thu chu ama an zawt le a tin ani chuan an hnena tu po anupui ma a midang nei piang chuan anupui chu ui re san ani ani po chuan apasal a thena midang nei chuan a ui re bok ani atia isuan naupang te malasom tin adeta na hnena naupang te an ron hruaya tin zirtir te chuan an lo hawa nima sela isuan chu muin alung ni lo ema zirtir te ho hnena chuan naupang te ka hnena han kaltirula narsu pathian ram chu hetiang mi te ta ani sia ti tak mewin ka hrila cheu tu po pathian ram chu naupang te in alom angalom lo piang a chhunga an lut top lowang atia tin an ma ni chu lo ku a an chunga kut ngatin mal asom sakta a chatuan nun zong mi hausa tin kaltura chhualain mi pakhat alama lo thlana ama athing thia anena zirtir tu tha chatuana nunna ka chan theinan engtinge ka tiang tina zota tin isuana hnena enga tinge tha miti mi pakhat chau lo chu tu ma tha anom lo chu pathian ani thupek te chu ihrialom tual that su uire su rusu dotin hek su bum su inu le ipa choi moi ro ti te hi atia tin ani chuan hnena zirtir tu chung thu zong chu kanau pante tata ka zom thin atia tin isuan ama chu ena amangai ta a anena kong khatila ba ke kalla in e piang shallah pachhia te hnena pero chuti chuan wana roina yang tin local la mizu yang che atia amai ro chu chung thu chunga chuan a mel lo dur ta khupa lungai takina kalbota a sumtam takne ani awangin tin isuana envela azirtir te hnena chuan sumnga te chu pathian ramalu awahar sadon em atia tin azirtir te chuan athu soi chu makan ti hle a isuai ro chuan a chang le an hnena naw tu sumring te tan pathian ramalu awahar sa thin em mi hosa pathian ramalu ain sanghong sei hriau bengalu tlang olzok atia tin anni chuan mak antina sa ema anena ani le tunge chandam ni theyang le antia isuan anni chu ena chu mihring tan ti rual ani lova pathian tan ero chuan ti rual lo ani lo pathian nen chuan engkim ti thei ani si a atia veteran anena ngaite kenin engkim kalsanin kanzui ta chia ti in han soi tana isua chuan ti tak mewin ka hrila cheu tu po keima awang le chanchin tha awanga inemo unau pa te mo farnu te mo nu emo pa emo fa te mo ram te mo kalsan to phot chu tundam chung la hian in te unau pa te farnu te nu te fa te ram te ale zain ti du da na tenen mulo tu manom lo hun lo la thleng tura chatuana nun na nen nima sila mitam tak masa bera omte chu nung bera an la omanga nung berte po masa bera an la omang atia athi tur thu asoi voi thumna tin Jerusalem khuwa chho turin konga an oma isua chuan an ma a hruaya anni chuan mak an ti hle a aron zui tu te chuan an hlawa tin ani chuan som le panhi te chu hruai hrang le a ngai te u Jerusalem khuwa kan chho don hi mihring fapa hi puithiam lal te le khaziak tu te hnena mantirin om don ani tin anni chuan thi turin achunga thu an ti tluanga zentel te hnena an pe ang tin anni chuan nuiza siam nan an hmanganga chil an chhakanga an vua anga an ti hlumang tin ni thum china tho leang
ti in achunga thil thleng tur achunga thil lo thleng tur te chu an hne na a hril ta a Jacob le Johana thil dir tin Zebediah fapa Jacob le Johana chuan ani chu an ron hnaya a hne na zirtir tu in hne na kan dil tur piang che chu mi ti sak kan du an ti a tin ani chuan an hne na in tan enge ti sak che uila in du le atia tin anni chuan an hne na iro puina chuan iding lama pakhat ivei lama pakhat mi thut ti rang che an ti a Isuero chuan an hne na in dil chu in hrelo ani kano in tur chu in theiam ni ka baptisma chan tur po in chang theiam ni atia tin anni chuan an hne na theye an ti a tin isuan an hne na kano in tur chu in inanga ka baptisma chan tur po chu in chang ve ang nima sela ka ding lama emo ka vei lama emo a thut tur thu chu ke a pek tur ani lova an buat sai sakate tan ani zokang atia tin som te chuan chu an lo hriatin Jacob le Johana chunga chuan an lung ni lo ta ema Isuero chuan an ni ho chu akova an hne na zentel te chunga rorel tu an ruat te chu an chunga an lal thina an million te chuan an chunga thu an nei bok thin ti in ria nima silanang ni zinga zong chu tiang ani lowang tu po in zinga million ni du piang chu in rongbol tu om jok turani tu po in zinga masaber ni du piang chu mi zong chia lo a om bok turani mihring fapa meu po rongbol sakom turin a lokal lova rongbol tur le mitam tak tlan na na anun pezok turin a lokal anisi atia middel Bartimai ati dam tin Jericho khua an lo thlenga tin Isu chu Jericho atang chuan azirtir tele mipui tam tak nen a chhuwa lain kuddo middel Timai fapa Bartimai chu kong sira alo thua tin Nazareth Isu ani ti hriat vele Isu Davida fapa mikhongai ro ti in a auta a tin mitam takin ngoi turin an hawa nima sila ani chu Davida fapa mikhongai ro ti in a auzual sawa tin Isu chu dinga ama chu han ko te u atia tin middel chu an kova anena chuan thlamuang takin omla thoro akova che antia tin ani chuan apuana paya azuang thowa Isu anena chuan akalta a tin Isu anama chu lobi a ichunga engtia ka ti ngei du atia tin middel chuan a hnena raboni mu thei ka du atia tin Isu an hnena kalto ro irin na hi idam puyani atia ti chuan a mu thei tanghala kalkonga chuan Isua azuita a bungsom pakhat na ropui taka Jerusalem lu thu tin Jerusalem khuan thlendona olive tlanga Bethphage le Bethany khokiang an thlenin azirtir te zing mi pani atira an hnena in mazon khuwa son vakalta ula tin in lu tirin sabeng tung no thlun tu mala chuan ngai lo na in va mumayang chu phelula han kai ro tin tu point kha enga nge inti anti cheu chuan lalpana du ani heta aronda tirle thoyange tiang cheu atia tin an kalta a kothlera kongkhar pon lama sabeng tung no thlun an va muwa tin chu an phelta a tin chuta ding tu te mo chuan an hnena sabeng tung no kha enga nge in phel antia tin an ni chuan Isua soyang tak khan an hnena an soya ti chuan an kal an phalta a tin sabeng tung no chu Isua hnena an ron kaya achunga chuan an puan ten pha ti chuan achunga chuang ta a tin mitam takin kalkonga chuan an puan an pha midangin lovami chhol satin an pha boka tin amalama kaltele annung lama ronzui te chuan hosana lalpa minga local chu fakinom ro se ramlo thleng tur kanpa Davida ram chu choimoin omro se chungnung bera khian hosana ti in an awa
tin Jerusalem khuwa pathian biak ina chuan avaluta tin engkim a envel zo chuan tlai lam alo ni ta a chuaka somle pani tenen Bethania an kalta a theipui kung how thu tin atuka chuan Bethania tanga an chuanu in aril alo tram ta a tin theipui kung na nei hlataka han muwa ara kamuda lomo ti in avakala tin avathlen chuan a hna chau lo chu engma a mulova theipui ra hun ani lo renga ti chuan isuan thing chu bia tu na china kumkhua in ilaka tu man rai to tu na china kumkhua in ilaka tu man ra ei to su se atia azir tir te chuan chu an ria a isuan temple atlo tin Jerusalem khuwa chuan thlenga pathian biakina chuan a faluta biakina englo zuar tu tele leitu te chuan hot chuak ta a tangka thleng tu ho do kan tele thuro zuar ho thut pha te po chuan an thluk sak boka tin pathian biakina chuan tu ma in bung ruwa an ken tlang a phal talo boka tin an hena chuan ka in chu nam tin tan tong trai na in an ti ang ti zia ka ni lovem ni nang ne ro chuan suam mang te puka in siam zo khi ti in azir tir ta a tin pui thiam lal te le khaziek tu te chuan chu an ria a ama an hla wangin ati boral na tur zia an zonga mi pui zong chuan azir tir na chuma kan ti hle si a tin tlai lama pianga khopui ata chu akal chuak thina theipui kung a rota tin zinga an kalpa in theipui kung chu azung thlenga thi zo vekin an muta a ti chuan peteran alo hre chuak le a an hena chuan rabi ente theipui kung an chiai lo kha athi zo ta atia tin isuan an hena pathian ring ro u ti tak mevin ka hrila cheu tu po he tlang hena hian lo in son la tuifin riata lo in pairo tia aril ro ring hlel lowa soi chu lo thleng nge yang ti ringa piangin an soyanga piang chu an muang chu wangin katia cheu engkim in tong trai in di la piang chu mutoa in ngayula ti chuan in muang tin tong trai in din huna piangin tu chunga po thupoi engemo in nei chuan ngai dam ru in pa wanami point in bo chiat na te chu angai dam theina tur che uin ti in a changa isua thunei na chungchang tin Jerusalem khuwa chu an thleng le a tin pathian biak ina alen lain puithiam lal ho te le khaziek tu ho te upa ho te chu an hena an lo kala an hena chuan tu thuin nge heng thil hi ti heng thil ti turin tuin nge thu pe che an tia tin isuan an hena ke point thukam khat ka zot veng chu mi changula ti chuan tu thuin nge heng thil hi ka ti ka hrilang chu Johana baptisma kha wana mi thu nge mi hring thu mi chang ro atia tin anin ngai tu a wana mi thu kan ti chuan enga nge thu in oi lo le min ti sianga mi hring thu kan ti emo chuni ang an ti a nima selami pui chuan hlawa mi zong in Johana chu zol nei tak taka an ruat hlom si a ti chuan isua an changa kan hrelo an ti a tin isuan an hena ke point tu thuin nge heng thil hi ka ti ka hril bik lowang cheu ati a bung som pani na grep huan hlo tu te khin tu tin te khin thu in an hena asoita a tuine mo grep huan a siama palina hung vela grep sor na tur khura laya insang asa a lo en kol tu te hena hlo turin ape a ramdanga akalta a tin alo hun chuan huana ra chu achan ai lo en kol tu te hena ta la turin lo en kol tu te hena chuan boy pakhat tira tin chumi chuan lo mana an vela kudruakin an kaltir le ta a tin boy dang an hena atir le a chu po chulungin an denga alua an lo ti pema za thlak takin an lo soisa a tin boy dang atir le peka chumi chu an lo ti hluma
boy dang tam tak po then khat an vela then khat an lo ti hluma tin pakhat fapadu takala neya ka fapa hi chu an zang ti in ani chu an nung bera an hne na atira nima sila chung lo en kol tu te chuan he mi hi ro lu tu turani I thatang u khai ti chuan a ro lu tur hi kan ta ni mayang an ti a ti chuan ani chu an lo mana an ti hluma grape huana ta chu an the chuak ta a chu ti chuan huan nei tu pa chuan eng tin nge ron tiang lo en kol tu te chu aron ti bo ralanga huan chu midang te pe ang he pathian le kha thu hi in chiar lom ni in satu te lung du lo kha chu ngei chu akila lung tangkai beralo ni ta chu chulal pa ti ani a kamit muwa amakani ti hi ati a tinama chuman an tum ta a nima selami pui chu an hlawa chu te khin thu chu an ma ni demina soiti an resi a ti chuan ama chu an kalsana an kalbo ta a chia pek thu tin athu soya man turin farisai tele heroda polami tu te mo hne an tira ti chuan an ni chuan lo thlen chuan an hne na zirtir tu midik takinia poisak chuan tu ma inei lo ti kan ria tu ma thleibik lovin ti tak zetin pathian kong tu zirtir thin ani kai sara hne na chia choi hi athiang nge thiang lo kan pe ang nge pe lowang an ti a ani ro chuan an vervek zia chu ria in an hne na enga nge mi fia duli mi han la kula kalo ina nge ati a tin an ron la a tin ani chuan an hne na hei hi tu lem le tu ming nge ni ati a tin an ni chuan kaisara an ti a tin I chuan an hne na kaisara thil te chu kaisara hne na pe ula pathian thil te chu pathian hne na pe ta cheu ati a ti chuan mak an ti na sa em a mit thi tho le thu tin sadukai ho tho le na omlo ti te chu an hne na an lo kala an hne na zirtir tu mosian tu po a u nau pa in fanei lovin anupui thi san sela a u nau pa chuan anupui chu aro chungin a u nau pa tan chi thla sak turani ti in minziak sakani ole lal sarian oma a u pa berin nupui aneya chi thla lovin athia ti chuan a pani na chuan a ro chunga chi thla lovin athi le boka a pathum na chuan chu tiang bokin ti chuan sal sari te chu chi reng reng thla lovin an thi zela anhunung bera meichia po chu athita a thole huna chuan atu bera nupui nge ni ang an pasari chuan nupuya an nei theu si a ti nan zota isuan an hne na hemi awang hian ani lom ni in ngai sual thin pathian le khathu le pathian thil ti theina in riat lo wang hian mithi zinga ta an thole in nupui pasalan in nei don to lova wana van tir ko te ang an ni to don zo kani tin mithi te kai thoa an om tur thu chu mosia le khabua nimbuk thua khan pathianin ke abrahama pathian isaka pathian jacob pathian kani tia abiak je khain siar lovem ni ani chu mithi pathian ani lova minung pathian ani zok in ngai sual na sa hle ani ati a thupek ropui ber tin le khaziek tu te zinga mi pakhat lo kala anin nial chu lo ngai thla a isuan an ni ho chu that takina chang ti ria a anhena thupek zong zonga eng hinge ropui ber ti na zota isuan aropui ber chu hiani Israel ho tu ngai tu lalpa kan pathian chu lalpa pakhat chawani a lalpa I pathian chu I thin lung zong zongin I tharau zong zongin I rilru zong zongin I chakna zong zongin I mangai turani ti hi adot tu chu hei hiani nangma I in mangai angin I veng te po I mangai turani ti hi heng aya thupek ro pui zok reng reng hi omlo ti in a changa tin le khaziek tu chuan anhena ani take zirtir tu ama chu pakhat chawani a ama lo chu tu ma dang an omlova ama chu thin lung zong zonga hriat na zong zonga chak na zong zonga hmaya
ma ni in mangai anga veng te mangai hi pum hal thil pek le in thoi na zong zong a in a thazok em ti hi isoidik zet mai ati a tin fing takin a chang ti isuan a hriatin a hnena chuan pathian ram i hlat love ati a chumi china chuan tuman thu reng reng an zot ngam talowa mesia chungchang an zot fia tin isuan pathian biakina chuan a zirtir lain an ma ne bia Krista chu Davida fapa ni ti lekha ziak tu ten engtiji a soi thin nge an ni Davida nge in thlarau thiang limin lalpa chuan kalalpa hnena email ma te ke nga chana ka siam ma lo zong kading lama thuro ati a Davida nge chuan ani chu lalpa ati si a khoya nge afapa ani ang ati a lekha ziak tu te la ka fim khur tur tin van tlang ho chuan lom takin a thuan ngai thla a tin a zirtir na chuan lekha ziak tu te la ka fim khur u an ni chuan korfual ha alen an du thina dor muna chi bai buk te in khom na ina thut pha thaberte ruai thena mun thaberte an nge thina mai thai sum an eya tlang bum nan rei tak an tong trai thin chung ho chuan thiam lo an changna sle zualang ati a mai thai re thei tholom tin tholom bom zona chuan a thua tholom boma mipui ho tangka thlak dan chu a enna mi ho satam takin tam tak an thlaka tin mai thai re thei te alo kala dar tangka dere pani a thlaka chu poisa pakhat huani tin i suwa chuan azirtir te chu kowa an hena ti tak mevin ka hrila cheu tholom boma thlak tu zong ai hian he mei thai re thei te hian a thlak tam zawk heng zong hian an nei liam ami an thlak ani ani ro hi chuan a du lai tak anei chun tak a in tun nun na tur zong chu a thlak vek ani ati a bung som pathumna temple siat tur thu soilokna tin pathian biakin ata chu akal chhuah lain azirtir te zinga mi pakhatin a hnena zirtir tu ente alung le a in te hi aro pui te ania atia tin i suan a hnena heng in ro pui tak hi i mu mo ti chim lo walung in tiang reng heta om lowang atia har sat na le ti du da na tin olive tlang pathian biakin zona thut lain peterate jacobate johana te andrea te chuan an hena chung chu engtika nge lo omang chung zong chu thlen don huna chin chia na enge omang minril ro ti in an zot ruwa tin isuan an hena tuma nan ti der lo nan cheu fim khur u mitam tak Krista chukani ti in keima ming chalin an lo kalanga mitam takan ti derang tin in do thu le in do thu thang te in hria thunin mangang suang chung chu alo thleng tu reng ani nima selatop na chu alani ri lowang nam hrang anin dowanga ram hrang anin dowanga mun hrang lir te nganga tram te tla ang chung chu naw ve tran tir na ni nima sela fim khur u rorel tu te an man tir don chewa in khom na ina ten vu ang chewa keima wangin ho tu te le lal te ma an ma ni hriat tir na turin in lading bokang tin chanchin tha hi nam zong hne na hril masak turani tin an hruai chewa an man huna cheu chuan enge ka soyang ti in ngai tu lok su ahun taka chuan a hriat tir cheu apiang chu ngei chu soizok ro a soi tu chu nang ni in ni don silowa tharau thiang limani zokang tin ti hlum turin unau pa anin mantir ranga pa poina fa amantir bokang fa te poin an nu le an pa te an dowanga an ti hlum tir bokang keima minga wangin mi zong huatin ni ang nima sela atop thlenga tur pe apiang
chu mi ngei chu chandamin a omang rap thlak el tiang nima sela ti triau tu ten om chu adin lo na tura ding in mu huna a chhiar piang in om zia ro se chumi huna chuan zudai rama om te chu tlanga te tlan bo ro se tin in chunga om te chu chuk su se an ina englo chu turin lu thek su se tin lowa om te chu apuan chu turin kirle su se chung ni chuan rai te le nau no pom te chung chu pikang tin chung chu thlasika lo thlen lo nan tong trai ro chung ni chu hre om na ni ani don si a chu tiang ana sa reng chu pathian siam leilung pian tirata tun thlengin ala om ngai lova eng tika ma a om le to hek lovang tin lalpan chung ni te chu ti toy su sela mihring reng damin an chuak lovang nima sela mithlan arwata te awang chuan ni te chu ti toy ani tin chu ti huna chuan tu point in hena en teu Krista chu heta hi a om emo en teu sota so emo anti chuan oi suang chu Krista der tele zol nei der te an lo chuak don si a chung chuan chin chia na le thilmak ten ti ang theiang sela thlan te meu pon ti der theinan nang ne ro chu fim khur ro ngai te u engkim ka hril lok to chu hi mihring fapalo kal tur thu nima sela chung nia chung hriom na hnuah chuan ni ti thimin omanga thla a eng to lovanga vana tangin rc te alo tla anga vana thil ti theina om te chu ti ngin ani ang chuti huna chuan mihring fapa hi thil ti theina na satak le ro puina na satak nen chhum jing local an mu ang chumi huna chuan van tir ko te chu tir chuakanga athlan te chu kol kilia ta leito patanga van top thlengin alor khomang theipui kung atanga zirtur tichuan theipui kunga hian ate khin thu ziru atang alo nova anna alo chor chuan ni puya thodon ti in hrethin chutiang bokin nang ni point chung chu alo thleng in mu hun chuan ama chu alo hnai to a kongka bul nge ya om ti hriang chu ti tak mewin ka hrila chu chung zong chu alo athlen ma lo zong tun lai chuan te hi an ral lowang leile van ralanga ka thuero chu aral lowang ahun le darkar tu ma hriat lo nima sela chu mini le adar thu chu pa chau lo chuan tu man van tir ko te point fapa point an hrelo fim khurula in ring renga omin tong trai ro ahun chu in resi lova mi a in kalsana aboy te chu thunei tira an na tho tur pethewa kong kharveng tu po inrin tur thu pezeta ram lataka zin ta dei angani chuti chuan in ring rengin om ro in nei tu pa lo ho hun tur chu tlai lama nge zana nge ar khuana nge zinga nge ni don in resi lo chuti lo chuan alo ho phutin muhilin aron mu hlau dang chu tin in ne na ka soi hi mi zong ne na soi kani in ring rengin om ro atita a bung som palina isua an phiar tin ni ni china chuan kalhlen kut le changdoi dim te lo ku tom dona puithiam lal te le khaziek tu te chuan ama chungam thlema mana anti hlum theina tur zia an zonga nima sela kut chung chuan ni su se chuti lo chuan van tlang zinga boina lo om hlau dange anti a Bethania isua riak thi tin Bethany khuwa phar simoneina aumlaya choki lain meiche pakhat alabasta bom a speak nat riak rim tui to takkengin alo kala bom chu atikia alua alea nima sila then khat chu an thin ur ta hloma engatan nge riak rim tui hi ati boral mai ne ati boral mai ne he riak hi duli zathum aya tamzo ka shala mire thei te hne na pek thei ani sia antia
ti chuan a chunga chuan an phun nawi ta a Israel ro chuan engma ti su enga nge in ti buai ni ka chunga hian thil thatak ati ani mire thei te chu kum khua in hne na om an ni a indu huna piang an ni chu in khongai thei si a keiro chu kum khua a in hne na om tur kanilo ati thei tok ati ani ka taksa hi phum turin alo hnoi lo kani hi ti chuan ti tak mewin ka hrila chu khovel zong zonga khoya po chanchin tha an hrilna pianga he meiche thil ti po hi ama hriat rengna turin an soi ve zelang ati a Judan Isu mantir remti tin Juda Iskariota somle panhi te zinga mi pakhat khan Isu chuan hne na amantir theinan puithiam lalte hne na avakala tin an ni chuan an hriat vele an lom hle a an hne na tangkapek an tiam ta a ti chuan amantir na turzia remchang azong ta a zirtir tenen kalhlen kut cho e tin changdoi dim tello ni masaber kalhlen kut na beram no antal thin na nia chuan azirtir ten anhena kalhlen kut cho i theina turin khoya nge wabo sai laidu anti a ti chuan azirtir te zinga mi pahne tira anhena khopuya avalu tula chuta chuan mi pa bela tuipu in atokang chu ama chu zuyang chu tin aluna pianga chu anluna pianga chu in nei tu pa hna chuan zirtir tu chuan ka zirtir te honen kalhlen ku cho ka nei na tur ka mi khwal pindan chu khoya nge ati e tiang chu ti chuan ama nge chuan pindan chung nung zau tak bung ro om sa pe diam en tirang chu chuta chuan katan buat sayang chu ati a tin zirtir te chu an chuak ta a khopuya chuan an valuta an hne na soyang takin an hmuwa tin kalhlen kut cho chu an buat sai ta a tin khualo tlai lam chuan ani chu somle panhi te nen an vakal ta a tin an kila an ei lain isuan ti tak mewin ka hrila chu inzinga mi pakhat ka hne na ei venge hian mi man tirang ati a tin an lungai ta hle a amal malina hne na keima emni anti ta thewa tin ani chuan an hne na somle panhi te zinga mi pakhat thlenga mi chia puitu hi ani mihring fapa hi achan chin an ziakang tak khana kaldon ani nima sela mihring fapa man tir tu tur mihring chung chu apike chu mihring chu piang su sela ta na thazokang ati a lalpa zanria tin anei lain isuana chang ala a mal asom sakzo in aphela an hne na ape a laro hei hi ka taksa ni ati a tin no ala a lom thu soizo in an hne na ape a ti chuan an za in an in ta thewa tin ani chuan an hne na hei hi ka thisen mitam takta na chuak tur thuthlun na chu ani ti tak mawin ka hrila chu pathian rama athar ka in ni thlen ma lo zong grape hruira ami hi ka in le to lowang ati a tin hla an sak zo in an chuaka olive tlanga chuan an kalta a veteran isua aphat tur hrilokna tin isuan an hne in za in lung ni lovin in la om vekang beram veng tu chu ka vu anga beram te chu an darang ti zia kan si a nima silaka thole nuwa galili rama in ma a ka kalang ati a peterero chuan an hne na an za in lung ni lovin omma sela keizong kom lowang ati a tin isuan an hne na ti tak mewin ka hrila che voina zanin la a hian ar voi ni a khon ma in nangin voi thum mi phatang ati a aniro chuan na satakin ithi na chuan thi ve don mai la ka phat top lowang che ati chiama tin chutiang bok chuan anti ta thewa Getsemani huana isu tong trai tin Getsemani anti mun chuan thlenga tin ani chuan azirtir te hna ka tong trai chung zong heta hian lo thur u ati a
tin Peter te Jacob te Johanna te chu hruaya nasa takin a thlaphangin alo mang ang ta ema tichuan an hnena karil rualungai ema thi na khop hial ani heta hian omula in ring reng ro ati a tin tlemin malama avakal hleka leya abok khupa thei ni sila chumi hun chuan ama pel turin atung traya aba kapa engkim iti theya he no hi ka hne ta la sonro nima sila ke thu ni lovin nangma thu ni jog ro se ati a tin alo kala anni ho chu mu hilin ron muwa ti chuan Petera hne na Simon imu hilani mo darkar khatpo in ring rengini om thailo mo thlem na in lu lo nan in ring rengin tong trai ro tharau zongina peya ti sa ero chu chaklo ani ati a tin avakal le a athu soi ngai soin atong trai le a tin alo let le chuan anni ho chu mu hilin aron mu le a an mu ta chuak le si a chan ngai na po an hrelowa tin alo kalvoi thumna chuan an hne na tuna zong mu hiul ula chol to ro atok to a hun chu alo thleng ta ngai te mi hring fapa hi misual te kuta an mantir don hi thola ikalang ente mi mantir tu tur chu alo nai tak hi ati a isua an man tin ala soilai mekin juda somle panhi te zinga mi pakhat chu alo thleng ta ngala ama rol chuan puithiam lal tele le khaziek tu tele upa te hne na ta mi pui ho khandai le tal tum kengin an lo thleng boka tin amantir tu tur chuan ka fo piang chu ama ani ang manula fel takin roi bong chu ti in chin chiana tur lo hril lok to diama ti chuan a thlen vele ama avapan ta ngala rabi ti in a fop tangoi ngoya tinani chu an chela an man ta a tin a kianga ding te chinga mi tuine mo a khanda a phoya puithiam lal berboi chu sata a beng a sa thlak saka tini suan anni ho chu abia a an hena khandai te tal tum te kengin suam mangman turang main mi man turin in lo chuakani mo pathian biak ina ni tinzir tirin in hena kom thina mi man silo nima sila pathian le kha thu chu alo thlen theina turani hi ati a tin an zaina ma chu an thla thlama an tlan bo ta veka tin tlangwal tuine mo puan zai sin chau in belin ama chu zuya tinani chu an lo mana nima sila apuan zai sin chu akal sana saruakin atlan bo ta a Sanhedrin ma isua tin isua chu puithiam lal ber hnen an hruaya tin ama rol chuan puithiam lal te upa te le khaziek tu te zong zong an local khoma tin Peteran hlat tak atangin ama chu zuya puithiam lal ber in hual chung kot lai thlengin tin chial hlo te zinga meilum a in a thu ve a tin isuan ti hlum theina turin puithiam lal te le rorel tu te ho zong zong chuan ama hek na an zonga an musi lova mitam takin do tin an heka nima silan hek na thu chu a in mu thei si lo tin tu te mo an dinga do tin an heka hemi hian he pathian biak in kuta sakhi ka thia tanga ni thum chungin biak in dang kuta sak lo mi ka sa ang ati kan ria anti a nima sila chu ti po chuan an hek na thu chu a in mu thei chuang lo tin puithiam lal ber chu alaya ading chu ka isua hena engmai ni chang lo mo heng hian an hek na che hi eng ti ziang nge ni ti in zota ani ro chu ngoi renga engmai na chang lo puithiam lal ber chu an hena Krista eng thola fapa chu ini em ti in zot le a tin isuan ni mi hring fapa hi thil ti theina ding lama thua van chhum zinga local in la mudon ani ati a tin puithiam lal ber chuan asil fen te pothlera hretu dang enga nge kan ngai toang pathian a soi chiat zia in hreto a eng tin nge in ngai ati a
tin an za in ani chu thi tla ka an ruat hloma tin a thenin ama chu chilan chhak tapang a hmai an tuama an hneka a hnena soiro an ti a tin chia hlo te chuan an chel pa in an beng sok soka veteran isua phat tin petera chu hnuai lama in hual chung kotlaya chuan a awm lain puithiam lal ber rongbol tu nula zinga pakhat lo kala petera meilum ai chu a hmu a ena nang po hi isua Nazareth mi hnen a awm khai ni hi atia ani ro chuan ithu soi chu ka hre hauh lo mai angai na reng po ka hre hek lo ti na pha a tin sum huna chuan a va chuaka ti chuan ar a khuang ta a tin nula chuan a hmua a kianga ding te hnena chuan he mi hi an zinga mi ani atile ta a nima sela a phale a tin reilo te china a kianga ding te chuan petera hnena an zinga mi ini ngei mai Galilee rama mi ini sia an ti a ani ro chuan chu mi hring in soi chu ka hrelo ti in an chia in lo in chia a cham ta a tin ar khuan voi ni na chu a khuang ta hala tin petera chuan isuan a hnena ar voi ni a khuan ma in nangin voi thum mi phatang ati thu kha a lo hre chuak le ta a tin chu ngai to in a trap ta a pilata ma isuan hruai bung som pangana tin zing alo ni vele puithiam te chu upa te le lekha ziak tu te le rorel tu ho zong zong ne nanin rona isua chuan phuara an hruaya pilata hnena an petang hala tin pilata chuan a hnena juda te lalini em tin a zota tin ani chuan a hnena ni e tin a changa tin puithiam te chuan kong tam takin an heka tin pilatan azot le a hnena engmai ni chang lo mo ngai ro an hek na che zo zai hi atia iswai ro chuan engmai na chang talawa chuti chuan pilata chuan mak ati hle a isua thi tur ati ani tin pilata chuan kut nia mitang pakhat an ngena piang a chhuah sak thina tin mi pakhat baraba an ti chu helte zinga phuarin alum renga chung chuan helna chuan tual an thatani tin mi pui ho chu an han chowa an tan ati sak thin anga ti turin an ngen ta a tin pilata na changa an hnena juda telal hi chhuah sak cheula indu em ati a puithiam lal ten I chik na wangin an ron hruai ti a si a nima sila puithiam lal te chuan mi pui ho chu baraba chhuah sak zok dil turin an fui pora pilata chuan an hnena juda telal in ti hi engtin nge ka ti ta kang le ti na chang le a tin an ni ho chu cross a kheng bet ro ti in an aw le a tin pilata chuan an hnena enga mo enge ti sual ni ati a nima sela an ni ho chu cross a kheng bet ro ti in an aw chiama ti chuan pilata chuan mi pui ho chu ti lung oi adua baraba chu a chhuah sakta a tin Isua chu a vuak zo in cross a khen be turin a peta a sipai ten nuiza siam nan Isua an mang tin sipai te chuan in hual chung kotlai praetorian an tia chuan ama chuan hruai luta an polami zong zong an ko khoma ti chuan puan sen duk an sin tira hling lukhum an phiara an khum tira tin chibai juda telal ti in chibai an buk ta a tin alua chuan luangin an vua chil an chaka thing thi in chibai an buka tin nuiza siam nan an man zo in puan sen duk chu an hlipa ama puan an sin tir le a cross a khen be turin an hruai chuak ta a tin mi veivak pakhat ram lamata local a cross puturin an mana Simona Kurini khuami Alexandra le Rufa pa chu Isua an kheng bet tin Isua chu Golgotha muna an hruaya chu luru mun ti nani tin wain mura ne na pol an pe a nima sela ala du lova tin crossa an kheng beta an chan theu tu hriat nan thum vorin asil fen te chuan in sema
tin Isua an khen be chu fere san lai ani a tin alhek na le kha achung lama an ziaka Juda telal ti in tin ama rol chuan somang pani an kheng bet ve a ading lama pakhat avei lama pakhat tin mi veya piang te chuan an lu thingin hei nang pathian biak in thiata ni thuma sale tu in tidam la cross ata khalo chuk ta che ti in an ti ela chutiang bukin puithiam lal te chuan le khaziek tu te nen an ma ni zinga ti elin midang ma atidam thina ma ni a in tidam thei si lo kan mu a kan rin thei nan Krista Israel lal chu tuna hian cross ata lo chukang miang an ti a tin ama ruala khen be ve te chuan ani chu an hawa Isua thi tin sofa khun alo ni chuan behliang mun hun thlengin khovel alo thim ta veka tin behliang mun hun lai chuan Isua chu oring takin Eloi Eloi lama sabachthani ti in au chuaka chu kapathian enga nge mikalsan ti na ni tin akianga ding then khatte chuan chuan hriatin ngai te u Eliza kawani anti a tin mi pakhat atlana spons oin thura che khatin atiang atara ahanin tira omro se ama ala thlaturin Eliza alo kalemo yanang u ati a tin Isua chu oring takin awa atharau athlata a tin pathian biakin puanzar chu achung lama tangin anhuailam thlengin alo thler chuak ta a tin Amazon sipai zaho tuding chuan atharau chu tiang athla mu chuan hemi hi pathian fapa ni ngei mai ati a tin meichhia te po hlat taka thlirin an oma chung zinga chuan Mary Magdalene te Mary Jacoba te le Josianu Salome te antela chung chu Galilee rama an omlaya ama zuya arong bol sak thin te chuan ni meiche dang tam tak Jerusalem khuwa ama rola chhowe te chu antel boka Isua phum thu tin khuwa lo tlai lam chuan inrin ni ani awangin chu chol ni ma ani hi ani Josepha Arimathai khuami rorel tu za pathian rambai seimi ve bok chu lo kala huai takin pilata hne na aluta Isua ruang chu dil ta a ti chuan pilata chuan chuti athi ta thuai chu makati hle a sipai zaho tu chu kovin athi na rei to em ti zota tin sipai zaho tu ka atanga ria chuan a ruang chu Josepha hne na ape a tin Josepha chuan puan zai sin alaya ama chu ala thla a puan zai sin chuan atuama thlan lungker ko ka azala thlan kong ka chuan lung alum ta a tin Mary Magdalene le Josianu Mary chuan anzal na chu an mu renga bung som parukna Isua thole thu tin cholni chu alo ral chuan Mary Magdalene te Mary Jacobanu te Salome te chuan ama noi tura an vakal theinan englo rim tui an leya tin ni sari ni masabera jing taka ni chu anu in thlan chu an vathlenga tin thlan kongka ta lung chu tu in nge minlum son sakang o anti lai mekin an handa ka lung sulum son sa in an muta a alian hle si a tin thlan chunga chuan an luta tlangwal pakhat pon war sin dinglam panga thu an mu a an mangang ta a ti chuan ani chuan an hne na mangang su Isua Nazareth mi an khen be kha inzong ani oma athole ta heta a om to lo enteu azal na hi nima sela kalula azirtir tele petera hne na chuan Galilee rama in ma akal dona in hne na soyang nge khan chuta chuan in muang ti in ril ro ati a ti chuan an lo khura an lo mang an ta ka wangin an chuaka thlan atang chuan an thlan tawang wanga an hlau wangin tu ma hne na engma an soilo Mary Magdalene hne na Isua ain lar tin ni sari ni masaber jing a thole chuan Mary Magdalene ako chunga ta ramhoi pasari a hno chu a hne na khan ain lar masabera
tin ani chu Isua ompui thin te hena avakala mithingai an trap lai chu a hrilta a nima silan ni chuan anung le a mu po a mu ti an hrena a an oi silo zirtir pani nena Isua in lar tin chumi nuwa chuan an zinga mi pani ram lampana an kal lain meldang lampu in an hena in lar le a tin an ni chuan zirtir dang te an va hrila an ni thu po chu an oi chung lo som pakhat te hena Isua a in lar tin chumi nu le a chuan chaw an kil lain som le pakhat te hnen nge ya a in lara tho le nuam hutu te thu chu an oi lo wangin an rin lo le an thin lung sak konga chuan a zil hauta a tin an hena khovel zong zonga kalula thil siam zong zong hena chuan chanchin tha hi hril ro u a ringa baptisma chang chu chandamin an omanga a ring lo ero chu thiam lo changin an omang tin heng chin chiana te hian ring tu te chu azui zelang kamingin ramhuai te an hnat chuak anga tong thar te in an tonga rul te kutin an la anga thi na tur eng po in ma sela eng ma te lo wanga dam lo te chunga an kut an nghatanga an dam ze lang ati a Isua vana hruai chuti chuan alal Isua chu an hena thu soizo chuan vana hruai chhovin a oma pathian ding lama a han thuta a ti chuan an ni chu an kal chuaka ram tina thu an hrilta a lalpan an ma ni a tho puya azui tu chinchia na te chuan thu chu ati nget ze la amen